alu hi kan me na se me ma akor kan vel na a cha deuh hlek te hi le ya kan phum zela hei thla ma lo ral me chuanin mani alu thar kan han ei vel ta ania tui ve khop mai a le hi du tu sama chuanin balu le tle ma han thol dewa ni thei se le chanen e le pa nga kan te a thal tuk thawa ma sengin e balu ate chuan ti lang chuan he han kan thar hne marin oma he ke zinga chong kan thara helai ni china kan chawna pheya ringot khanin chuanin hmun pakhata kan ti zo ki chu atlai deuh ba ka ale hi amuk deuh zo ka chu wangin helai hmuna hi chuanin alu po alo te a tin alo tlem deuh boka chu wang chuanin atlak na leilung kha poimo tel em ka sha a I alu chu tu poi kan du fe ka chu wangin man e khop chu sangha bo ma te mo a thar theilu tu kan ni ti kha e ka ro shaw ve chak ship shima e ahlim om ve em ani chu wangin alu kan vel na kor te kha pai mai lewin han ti chinila kan thar chau do na ti